ngay thatu ten zawain chi bai le vekule buin hi juni somni pani kumsan hi somni panga pathian ni ania video masalama han kantar lang toa US in Iranian nuclear site pathum abom dan chungchang khan midam tak ngai ven a hlowa tin chu mi pi alama khawvel pum a thawng bok ane achan chu hetiang hian US hi a che thu tang ti mi tu man an ngai tu phak lowa amai ro chu Donald Trump mani deuh loka video wa khan kan hi chungvel Iran hi hunan pek tur thulo soi to a an hun pek chunga ma an la a indo hi an ti to pani lo chuan US ain rol tur thua soya ti chuan heti a soi nu rei vak lova tukin sing lama khan US chuanin Iranian nuclear site pathum chu an bom zui ngala indona hi an tel ve ngal ane ti chuanin tuna hian mitam takin an ngai ven le tak chu engtiang in nge Iran hian an chan let veang ti hi ania tuna hian Iran president an supreme leader chuanin thu chuak aron nei ve le ta ani Iranian supreme leader Khamenei chuanin US hi VAUNA thu aron chak chuk ngala engtiang ching nge he VAUNA hi apek le US president Donald Trump US in Iranian nuclear site lo ting takin an bom chevek ti chungchang press briefing ane nurei vaklova Iranian supreme leader Ayatollah Ali Khamenei chuanin warning VAUNA khawp tak mai aron di chu vele ngala America hian tunma aya na sajok chen narap thlak tak tong turin lowin bo sai lok ro se tin thu chua asiam vele ngala he hian mitam tak ngai ven aron lo thar le ngal ane Iranian state television a drama VAUNA thu hi chak chua ania America khwale tuiba ka America sipai zongjong te West Asia tuna omek te chu an target do ni yin asoya آقای رئیس جمهور آمریکا شما شروع کردید و ما تمومش خواهیم کرد من هدف مشروع ایران هستند آمریکا با این اقدامی که انجام داد علیه ایران و حریم هوایی ایران را شکست و جنایت علیه ایران انجام داد دیگه جا US hian Iran airspace sungchanga dana bo chia West Asia hian mun pakhat ma anei lo US president hian hei hilo ngai thlaro se bulatana atop kan thlengang tin Iranian broadcaster chuan tarlan ania hetia VAUNA thu anti chu mek la hian US base mun sang te chu antar lang chun zom ngal bok ani hetianga Iranian supreme leader in thu chu aron siam tak nu rewak lowa hian US president chuanin VAUNA thu na tak main aron chak chuak vele ngal boka Iran hianin phuba an lani vai chuanin US hian amma aina sain an dole tur thu Donald Trump chuan thu chua aron siam vele boka hei hi social media truth social a chuan a post ani hemi malok po hian Donald Trump hianin Iran VAUNA thu hi alo soile to boka Iran hianin tuna hian Indo hian ti topa imremna an siam ani lo chuan Iran hian tuna hian tuna Indona hi an ti topa inremna an siam ani lo chuan US hian na takin abe chun zom zel don ti hin Middle East a chuan Iran hi soisel lo bol ber ani thuasaya inremna le mona an thlenwat lo chuan be an tok le don ni hin Trump chuan atar lang ani etianga in VAUNA chungchang hi aron chua na chan chu USN soita kan khanin Iran nuclear site pathum an bom chiat nuwa thil thleng ania tuna hian BORUAK hi asang sozel don ni hin alang bok Iran nuclear site Fordo Natanz le Esfahan nuclear site te chu US bombarin a bom chevek towa tuna hian an tan chuan nuclear ral thum siam chu hilhar satak tur ani to hetianga man lak na wang hian khawvel pum chu lomin an aw hani ber maya achan chu hetiang ang ramin nuclear ral thum an nei vai chuan khawvel hi ral mong don lova muntin maya in VAUNA le thunei na chantuma malak na atam chho zel don awangin hetianga US in man lata hi mitam tak chu an lomin tha an ti hle ni ti kha kan riat a tho me Iranian TV state presenter in live TV ya US president a VAUNA hian ngai ven a lo khop maya
tarlan dan chuanin TV host hianin American sipai singa zet mai chu Iran huam chunga oman ni thua soya Supreme Leader chuanin he indona hian ne nan chan nge tur thua tiama US sipai singa zet te hian an tur ve do ni hin a soi bok ani hetiang hi tundin muna USA le Iran inkar BORUAK ron al CHHO mek chu anita a he hian in mong thalo zok aron nei CHHO zel do ni na langa achan chu Iran hian chantu ram engemo zat nei ve tho boka hetianga US aron rol taksia chuan engtin emo ram dang te po hi anon in rol lowang ti asoi thei lova he hian in boina lian zok le indona lian zok achok chuak lowang ti asoi thei lo ani chuwangin indo pui pathum na po hi he indona tang hian aron chuak lowang ti asoi thei lo ani US bomberin Iranian nuclear site pathum abom tak nu khan radioactive zungzamin ngonga nei em ti chungchang hian ngai ven a lo khop maya ti chuan news website sang point hemi chungchang hian ngai vena anon tar lang bok ani The Economic Times in atarlan danin Saudi Arabia chuan US in Iran abomawang hian radioactive effect Gulf lama omlo thuan tar lang ani Iran point hemi chungchang hin ron soi vele to boka nuclear site atang hianin radio zungzam chuak omlo thuan tar langa Iranian state media chuanin Anram National Nuclear Safety System Center chuan hemi chungchanga hianin statement anti chuak ni na tar langa radiation detector chuanin radioactive leak chungchang hi engma detect anei lo thuan tar lang bok ani Atomic Energy Organizations of Iran chuan thu chuan siam vele boka hetianga dan lo taka US an chet na hian Anramin nuclear ral thuam siam an tumna chu a thul tir don chung lo ni yin thu chu an siam vele bok ti chuanin thu chu an siam zel na nuclear site bulvela bompo ka wang hian elai khom chunga chengte tan hian a hla om lo ni yin an tar lang bok ani ole kha radioactive chungchanga news thu thar om chu ania soita kan khanin he nuclear site po ka wang hianin Iran rama hian radioactive leak emo katiang kha shetura omlo hlova anwa nei khop mai nilo se chuanin anram mi puite tan radioactive zungsam hi alhom don khop maya mishing risel na ta na chalova thi na tam tak thlen thei tu ni don awangin hetia leak engma omlo thu report om hi antan chuanin thulom om tak anirngot mai ole kha tuna Iranin US an volet dan chungchang le radioactive leak omnge omlo ti chungchang report kan tarlan thei chuania video danga chanchin dang kan tarlan chunjom le donia khati jong kha tung video a kan ngai thak thei chu ania